Medical ka kal a lo hun leh tak avangin Pasighat ka pan mek a, Lida khuaah ka accident leh a, ui infiamin min rawn su ka ti mai a, kan insu buai a nih ber zawk a chu ka khup ka sawh a, a na ve reuh khawp mai a. Tichuanin Pasighat hei ah hi November ni 12 sang 24 a lo kal tan kha ka ni a, tun hi kum khat ka kal tlinna chiah a ni a. Tichuanin vawi ruk tum ruk lai ka kal ta a nih chu. Pasika ka tlang nghal dawn lo a tum tum chu a hahthlak thin em avangin a law ah pastor te inah zan in ka riak dawn a a vawt em em a tlan chak pawh min ti harsa a ka taksa a ti khawng a chuvang chuanin tirbin khawpel atangin ni a rawn lang ve chauh avangin tihianin ka chawl reng a sipi khua hi ka in hi ah dar ruk a chhuahsan ka ni a tichuan a law hei tluang takin ka thleng ta a tichuan a tukah ah. Pasighat ka pan leh a Pasighat hi chhun dar 11 chho velah ka thleng phei a medical tlaiah ka kal nghal a ni tichuanin ahh ka thiannu nen ahh thiannu mapuii nen hei morning walk te kan kal a vawiin lampang kan free avangin Pasighat a tun hmaa Christian ahh Presbyterian Christian ahh tana sul lo su tu pawimawh tak an chak tawp ang hi daily fresh bread a inti a milin tur pawh an nei tui a ni hi hei a sweets te pawh an ngah khawp mai donuts te cake te cream roll an nei lo mi ha. Tunah hei chhang thawp kan lei a chuanin pyramid inah kan kal leh dawn a ni. Chuan helai hian hei Pasighat Chuanin helai hi Pasighat Sumo stand a ni Sumo stand Sumo Dawr lian tak tak a awm bawk a. Tunah hianin kawngpui atangin kan peng a bawngsa Case engzah nge lei dawn? A la hla mi? Nursing college te intih lai hian bawngsa zawrhna bulah hianin eh saw lai saw ni saw nursing college chu. Bawngsa kan lei dawn a a pumpui a kaw chhung te la awm em tih kha hei a zawt dawn a ni. Tian a glove hi a thlauh leh tawp mai kalsan leh nal nal a hei paphuk a ti fai ta maw. Kha tunah pawh accident leh a buffalo meat thiannu hianin a zar chu pai mit a nalh a ta khi. An nei ai vaiah hian tiang hi awm ve leh thin sin. Bawngsa hi kg khat cheng zathum zali a ruh tel lo a ni ta a a ruh a tel chuan cheng zathum sawmnga a ni ta a cheng zathum. Bawngsa lei ah chuanin a hralh tupa hi a in nuam a ti ngawt ang mit meng mawi a tia kha hei hi tunah hianin a ruh tel lo ania zali a ni ta a chuan hei pastor in a rawn chah a nih hi pawisa pe leh ta. Bawngsa kha a sa a sa tha pangngai kha zali ania a insa pawlh a ruh nen a insa pawlh zathum sawmnga aw zathum ania a kaw chhung zathum sawmnga rin aiin a tlawm khawp mai a hei Bazar hi chu fai lutuk lo mahse hmun hma hi hei a nuam khawp mai umm hei lamah hian sangha lampang a ni a lui lam sa chuan sawlai saw bazar ah ni lo kawngpui chhuah phei na kha. Tunah hei kawngpui tangin tah hian kan peng lut ta a chuanin he laiah sawn saron par mawi tak a lo awm a mahse helai building ah hian kan lut dawn ta a nih chu maw khi building lian nalh tak mai a lo awm a tah hianin kan lut dawn. Tur kan thleng tawh a. Ka driver hianin hei eng eng nge a en Ui lo ang a vawt alawm ui hman lo ang. Kan leng rei dawn ni. I lo dam tha maw in chibai la. Pawi lo pawi lo. Hei Nurami hei thleng ta e. Ui pangpar a vu khan uai teh kawl thei kungah khan. Um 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 le. Helaia chuan sutu tia chuan an missionary ang Missionary tu nge e Usaia te kha helai awm hmasa ber tiraw Ai tute nge awm hmasa ber a pathumna Usaia te chu chutia nu Pu Hlira H Lal Pu Hlira nia chuan Johana E Pu Johana tuna E saw lai lehkha va liah awm reng E aw i aw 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 chuan a zawh a A pathumna Pu Saia. E Pu Saia fapa Beiseia kan inhmu maw ni A Beisei kha khan a sawi a i Basikat kha mite kha Pu Saia zawh a maw Pu Valtea. Pu Valte chu ka hre ve lo ta tu tawng hi ka hriat le chuan Pu Valtea zawh a Mamawii. Mamawii chu Mamawii kan tih hi aw champhai mi kha aw chuan chumi zawh leh a pu pu Chuangpuia e pu Chuangpuia zawnai a awm thin bawk kha aw aw chuan Chuangpuia zawh a pu va e pu Rawate e pu Rawate kha chu ka hre ta pu Rawate chiah kha pu Rawate nen khan kan awm rual em kha aw an rawn sawn rual a keini 2000 15 ah an rawn awm in ka hre tlat tiraw te kha tiraw nge chu mi hnu deuh ah an rawn leh zawk. Engah rawh a kum hi chu kei chu maw ka thluak in a ka chhut loh chuan ka sawi mai ngam tawh lo a chhan chu Pu Valte te kha chu 2008 an lo kal a maw chuan 2009 ah nine ah fapa a lost a ruang kha Chinga veng an inthleng ka zu zui ve ania maw kan kohhran chairman leh Boleng pastor a nih Boleng pastorate kan nih lai a nih kha. Ka Puma faka leh kan kohhran chairman leh kei assistant chairman ka ni ve maw ka ngai kha kan pathumin kan zui thleng a. Ani chuan missionary englo lampang pawisa a ngah Saint Peter missionary te pawh kha englo ka englo vel lai 2007, 2006 tih velah te pawh. Khang te pawh a kum chu ka sawi thei miah lo ka hisap thlap loh chuan engmah ka sawi ngam tawh lo. Puma faka englo vel lai khan ka hria bial lai Bolengah te pawh Boleng biala awm lai vel. Vena tih te Vena Marini Ka hre nual anga mahse particular hian sawi thei lo tu mai tawh anang ka hriat ka theihnghilh thei lo a chu Pu Zathuama te ho kha a ni mai a Pu Zathuama te Pu Zumtaw te Bawleng lama an kal tur. Aw Pu Chul lo ai chuan min visit lo a maw ka inah chuvang ka hmelhriat em em lo hming chauh ka hria a chuan i Pu Zathuama leh Pu Zumtawh hi chuan thlen inah min hman tlat avang khan an chhuk chho kha ka lo thleng thin a thu leh hla hi ka hre ve reng a min kan sawi ho thin a maw chuan enge Saint Peter Mission an han hawng tur te pawh i sawmna lehkha kha envelope chhah tel tawl a chhunga type leh kut chiah min rawn pe ngat a nia kan kal thei lo maw khang tiang thleng khan ka hre ve. Pu Zumtuah hi Dapuri zawh hi a pastor na hmasa ber tawh. Aw Doctor Resort bial ah. A khang vel kha chu kei chu nule chawh tak ka awm lo. Chumi hma chuan pawh pastor te hi Mizoram ah awm tihna mawn le Mizo chuan te hi a thiam. Mizo ah Mizoram ah lawm a zir chhuah proper ai pro pastor te khaw Mizoram ah Mizo tawng an rawn thiam a kan in an riah te pawn a fapa te pawh Mizo tawng in ka bia tawng zel zel a oi in va han changkang tak. Bawihte tawng hman thiam em em ve ka. Ani leh a fapa saw lo la kal nga a lo leng ngai em? Ngai na. Hriat pawh ka hre tawh lo ang khu ngai ila maw. Aw ta zawng awm dil an ti a lo a lo bial. Nia an sawi ka hre ve ringawt ta maw. Mizo an lo min neih nupui a. Aw Mizo MP nia maw nupui. Pangin bia pangin la thawk thin a ni ta maw. A pa te chu an rawn chhuk a Parsiang atangin tiraw Saint Peter kal turin kan in an hawl a. Chuan Saint Peter atanga an chho tur kan in an hawl a ka ti ang te khan Pu Zungta Pu ai Pu Zathuam nen hian an rawn chawl thin a tin amah chauh te pawn chuan chu a fapa hruai te pawn maw tuma thlen in dang kha Taenga bu te hi an awm mahse a lawng lamah te an transfer lai te an lo nia an awm lo a Pasighat a station ah maw tiang te kha chuan a hnuah chuan awm mahse an awmna hla a bus station vela Chhuk chho awl tamna tur kha chu keimah kha ka ni mai a, chu chu ka tiang a. Ani leh Pasika tah hian maw mission a nei eng kha Kristian hmasa ber a ni a, i awmna ni ta Pasika baptisma chang hmasa ber i hre thei em? Deuh lo chu chu. Chumi i awm hma a thil thleng Presbyterian bikah khan. E Presbyterian ah pawh kan eng lo hnu Presbyterian rawn din hnua Baptisma chang hmasa ber lam chu ngaihtuah fe ta ngai ang. Presbyterian rawn luh te chu ka hre chiang ve em em ta, 2002 kha ni mai a. Eng Presbyterian kan bul tan? Aw pasik ah tam 2002 July Pu Hlira a rawn thleng a nia maw. A chhan chu an rawn survey atang khan min bel ve a, ka lo hnar tawp tawp a. Ka pui ang che ka thei tawk mah erawh chu ka rawn chhuak thei tawh lo khan lut thuk tawh lutuk kohhran lamah hma sang atangin Pu Zathuama te Pu Zumtaw te ho ka request reng an rawn kal tawh chuan rawn lut tawh rawh u rawn lut tawh rawh u ka tia nia an tia mahse an rawn lut hlei thei lo va a tawpah phei chuan beidawng rawlin ih ka la chet ve theih chung hian engmah ni lo mah ila ka phak tawkah ih Mahni kohhran leh rawn lut se rilru zawng zawngin an theih tawp han chhuah ve te pawh ka chak a mahse in rawn lut thei si lo a ka ti tawp a nia kohhran dang hei Baptist tan te hian tlem a chance pek rih hi kan duh a an ti ta khatiang fimkhur eng emaw kha an lo A tawpah kan lut leh tho sia ram kan zawng buai kei lah pek chuan ka chhanna chu maw. Tiang ka tia, ka ngawi vung vung a, dawn sa lem lo a rawn ri thut kha ka chhang ve thut a nih chu. Oi a chuti chuang nen emaw in lo ngaihtuah a, ngati nge ram a zau a mihring pawh an tam ve a, zawng zim kha ka rilru a, Pathian a min rawn hrilh nge keimah i awm a rawn chhuak nge ka hre lo, Pathian min hrilh nge ka hre lo, plan sa miah loh khan a rawn chhuak ve tlat bawk sia. Zawng zim hi ngaihtuah ula, mahni chauhin zawng i va zim ang a, i man theih chu tlem ngawt ang. A rual an zim erawh chuanin tlanna tur hre tawh lovin an man a, khatiang khanin helai pawh hianin rawn lut sup sup ula. Mizo enge Presbyterian chu pawh ni hleinem kawnghan dang dang rawn lut se kil tinah in nghat fer fur che la. Chutiangah chuan maw Baptist te chu Tingtlangah pawh Lorgingah te pawh missionary kan awm a in sawmruk vel ania an rawn dah ve mai tiang khan an an ngaihtuah lo keini chu tunah pawh ram kan zawng buai rih a tlai deuhah kan lut a hmanah lo awm tawh che maw. Ka thu chu ngaise hmanah an lut ang ka chak em em laiin an lut ang. I engmah ka ni lo mahse ka tar tawh hnuan rawn lut ang aw, tar tawh thil upat lamah chuan a har lutuk, kan active tak tak thei lo maw chuan za thuama te pu zum tawh te chu thahnem an ngai a lam a dik chiah chuan mahse chung lam order te kha ngai ve zel ang maw chuvang aniang chu an rawn thleng hlei thei lo a. Ka in veng thawng reng veng thawng tih la hi engmah ni lo mah ila ram thimah kan awm avang khan ei pawl rawn din dek dek ho hian min rawn hmelhriat zel a inah te min rawn pan ve a tawngtai nan nei a min sawm a ka kal zel a. Chuanin puih ngai deuh ka hriat hei tlem a baihvai deuh kha chu ka thlahthlam thei tawh thin lo a maw? A pui an ngai hi ka tia, kan chhung chung hian a kal thei zawng hi ka awmpui te pawh ka nawr chhuak zel a, hnatlangah pawh bang lovin inkhawm te gospel kal lo hun se ka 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 in lam buaina kha engtin tin maw khan ka ti eng lo ve a, ka chhuak ve a, tiang te khan kan lo ti ve zel a, amaherawh chu. Chu ka sawi tawh mawi kiangah khan ih Adi tawng zir te Mizo an ni kan pastor a kan dah duh che tih thlengin hei ABBK Town Baptist Church hian min ti nasa lutuk a nia maw tih tak tein mi then chuan fasting program awm se conduct turin min ti nghal a. Palm Sunday an hre lo a, Palm Sunday te ka zirtir a tun hian an pui lutuk tawh a nia maw. Chu chu i chhuahsan leh ta hnuah a hreawm dawn ve. E he press a rawn kal a lo thei hek lo. Nurami kha chu press kha a lo ni sa a, press dang an awm lo vai Baptist kha. Chu tak chu lo an ni tan pawh channa kha ni ve. Eng emaw ni pawimawh, hun pawimawh deuh Pentecost day leh eng emaw khatiang Good Friday te, Easter Sunday tih ang te, New Year tak hi chu ka sawi pawh ka hre lo. Christmas leh New Year chu maw speaker te an ko thin a, i speaker ah te speaker ti mai leh message eng lo atan min dah a, khatiang te te khan ka lo lut thu khan committee member ah te min la min la ta a, chuan eng nge prayer warrior ah te khan an selected tak tak mi tha mi puitling an thlanna pawh khan min telh ta zel a, ka naw thei ta lo a, ah ka kohhran pawn rawn kal thei si lo. Hei Kohhran Pathian Kohhran in ang vek Mara chu Presbyterian rawn kal se chuan ka nu leh ka pa te min baptisma lakna. E zau a ngai sin ram thim ah chuan ka tia. Chu tunah pawh maw cake cut chungchang cake te hi ngaihsan em hi ka ti ta an tia biak inchhungah mi cut khan chungte chu a ram thar kan la nia ka tia ka tihsak. A pawi reng reng lo. Kha ka Isua pian cham lawm nana ke ka ni ta maw? Ka biak inchhung a kat ka kei chu pawi pawh ka ti chuang. Keimah ngaihdan ni. Amaherawh chu ka sawi tawh nichina kan sawi ang khan an rawn inpe ta, an experience ho ta zel, Pathian thu pawh an rawn hriat belh zel, Kohhran eng nge an rawn hriat belh zel. Nikhat chu discipline an lut, tiang an lut ve zel dawn alawm. Hmanhmawh lo tur tih kha maw ka ngaih ve dan a nia maw? Hip phawt rawh u. Berah enge thlarau bo zawng kan ni lo mi? A bak enge thlarau man kha lo man phawt rawh u, khung rawh u, zirtir rawh u zawi zawiin hmanhmawh lovin. Oi kan tia kan sawi ve thin ho a chang hi chuan hei. Kan vengah hian maw nuram Rina i khi a awm a dawr pawh khi khi lian ve deuh nei a. Revival nen a inkawm tawn thin a, lo teh compare ve thin a ni. A innawm hle a tia, a rawn inkawm tha duh tawh mang lo ni. Kuminah chuan vawi hnih vel chu rawn inkawm tawh a, revival a lo inkawm thin kha an lo sawm a, an ni nuam a tih ni, an phur sia. Ke a mi a ti kan vena ka inkawm chuan ka motor chhuak zel ang a tia maw. A ni lutuk ang kha kha. Ka kha thu tak la hre lo tan chuan hrethiam hi mah hip tu tu. Thu tak rian run tur chuanin keini Mizo te chu pian hlim atangin ti mai ang. Kan tawng thei dek dek a Sunday school ah min dah a. Khatiang atang khan aw kan rawn zir chho a society pum a lo ni bawk si. Khang tiang tan te kha chuan train vek tawh kan ni. Maw kan duh leh duh lo a awm ta. An ni kha chu hrek lo. Hriat ngai lo puiah khan an rawn chanchin tha an han ngaithla ve dek dek a, tha an tia, an rawn hnai kha a ni mai a. Kha ta khirh lampang maw enjoyment awm miah lo a khirh lutuk a lo inzirtir kha chu an tia kha. Vawikhat phei chu maw Nura, hei khi lampang vlogging lampang an forum ho an campaign ve a maw aw an ei a ka ei ve aw ka ei teuh a lo ka hawi kual te te a a mi dang pawh an ei ka rin a tang ve tho chu aw bia in hawn na lo chu sakhaw chhung te buh chiar te hran pah vel aw a kang zang ah ka thu chuanin chu te pawh chu ei tho a chu rawn sawi te pawh in i chingam hria chu in thu te an rawn sawi. Kan tawngtai te kha chu kan tawngtai kha chu bei u sum leh bei ring turu leh mai sia chuan hla kan sa te kha maw sap hla te kan sa daih hla bu te kan nei si lo maw mahse a hlim chu kan hlim alawm kha kan puar lutuk chuan maw in hlim tlan a midang in an rawn interest hei enge Christian ho maw Christian chu enge Isua Krista chhan damna khatah khan an rawn lut anga e nawm hmel reuh an ti anga. Kha a khatin ni lo discipline lutuk thut pawh chet vak pawh awi loh ang chi an rawn hmuh ka chuan maw. Thar tan chuan a hip dawn e CRC Chuanin maw. An pung chak lutuk pun An pung chak hi kan hnun teuh lo mai a chhan chu maw. Keini kan buk run mai a. Chu Lawrking ah pawh kan kohhran pa pakhat kha min lo rup sak daih a nih chu Mizoram a kan haw dan kha. Eng kohhran in? CRC. CRC chuan. Anni te chuanin e Presbyterian te chuan important min pe lo a ti. Chu anni te chu a va inkhawm a maw an lo chuan pastor i ni an lo ti nghal a ni. Lawrking pastor kha a ni nghal tawp a. An kohhran ah chuan pastor kha engtikah mah khan a ni dawn si lo. Chu an Kristian an forum a mi revival pa kha rawn inkhawm a maw kan hmeichhia deuh pakhat pawh pulpit ah thu sawina hun kha kan lo pe a ni chuan rawn campaign ve deuh avang khan chuan a rawn ding a lawm thu te kha a sawi a missionary hming kha min lo hrilh teh u kha te chu kei pawh hmasa berah khan ka thu ve tho a pulpit atanga hming han inzawh chu aw ka tia kut ka rawn phar theuh dai chuan Miss Mapui khan ti a keimah pawh ka han sawi ve mai a. Rawn hawi ta leh phone number. Ui pulpit atangin maw? Ka ka chu a nem em tawh lo ka tia maw ka ni ka Ani phone number chu hrilh tawh em? Ban ni kha an ti cha. Chu che a mai lo ti kha. Ti kha a dik thei lo ka tia eng nge ka tia in a lian lo na phone I number tangkai em Hei a awmzia zawk chu Biak inchhung pulpit eng i dan leh dun kha maw? Aw an hre lo kha. Chang leh kan chairman hi he class tho si ran nung thlawk chiah tih hi hra te zai chairman ber hi maw? A bu ka ti rawh, a chair a ti rawh, a tunu a nga ngai ka vak tlan phei hi hei lo hruai ru tih mai awm lo te lo ti hi ka ngei thei lutuk rawn tir phei nawn nawn tur hi nia a tunu ka biar ah te lo piai anga a lo lawm hman maw thei lo maw a lui Englo. Ka tiang kha kan la ni. Children kha i sawi a erawh min thil pakhat min hriat chhuah tir. Town Baptist Church khi ABBK center a awm kan nia. Town tan kan hotu pa na dil a min permit ta maw ni engemaw zat a demand hnuah khani anmahni compound ah an in pakhat ah khanin min inkhawm tir a. Cheng zaruk thla tin a hmu a nia kha hmun lai zaruk chu tam ve a nia. A chhuah tir a biakin ah a hlan ta. Chuanin a gate heti han luh chiah vei lampang hmun awl kha biakin tah hian sa ila tah hian kan inkhawm thin dawn nia tih kan sa ta ka chain maw kan zo atanga rei pawh la rei lo thla tam pawh la ni lo kan pastor kha ngaw pawh ka bu kan ti mai thin a college ah sawn tunah pawh la awm ang chumi chu chairman a ni ta maw kan pastor a ni chu. Hei ringtu tha active deuh hi pastor an dah mai a maw khan Tia beng i sawi chiah khan ka hre chhuak zak a maw sawi ka chau ve mai mai ni chu. Kan inkhawm ve thap mai kan chhung pawh van Pathian khawngaihna in ka nau fanu ka awmpui lai na te reuh te chu pawh chu awm ve a. An ba ka rawn lut a nih chu khua kha lum lutuk a maw khaw lum lai ania Genji a ha a a chungah sat a ha ve a half pant nen maw a lum ti lutuk kha a kawr a kamis kha a phelh a Genji nen a thu a chairman a chuan bak kha rawn lut ta pahnih pathum pakhat chauh pawh ni lo ti hian dihna ni chu maw lei em ti hian an thlawk a tiang tih kha ama lampang va thlawk kha a sat phelh khan Chuan ka tia tih kha he lama rawn thlawk leh ka tlangval a ding a maw hmun phiah hei bang kilah hmun phiah an lo dah a hei tual hmun phiah ang chi kha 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 la lawk a ti Inkhawm lai lai kha kuai ta a Chuan ka tia tih kha hetah keini hmeichhe zara thu ka fanu te chu ka nau fanu te chu A ding lawk a ni pawh ka thil eng emaw kha keng a maw hma thangin mi pathum in an be a chung chung te pawh chu awm tawh a mak ve deuh deuh dang a maw. Corona lai khan haw kei ni pawh nuna kan kohhran pa pakhat hian tawngtai thupui thawh pian a Korawn bai atan a ti zet ni chu tunge mu an chhungte dam loh nawm nen kan te kan chuan inkhawm ah khan a bu an a zawt chiang a ni chu corona atan khan a lo rawn bai a tia korawn bai corona kha lo hre sual ni chu korawn bai atan ti chiah ni chu korawn bai dang kan lo tawngtai pui vel a corona sawina kha lo nia. Tiang hei rilru hian. Nichin a ka sawi ang khanin Nurami kha zawt rawh i ti. Min han zawt teh u, khang kha ka rilru ka rawn lang miah lo chuan enge ka sawi ang? Heng an sawi khawm kha chuan eng eng emaw a rawn lang ta thin a maw? Thil mak. Tun kan committee dawn Sunday kal ta pawn vawiin hi chu hei fiamthu hi ka thiam lo ni chu keimah hi mi serious ve deuh chi tunah hei a nui vak ta tur a ka nuih chu sa lutuk mahse kan nui chhuak ve thei lo ka nei lo ka tak kha aw nui chu sa ve tho mahse ka sawi thiam lo. Ka tiang ka chu e a mi an awm a maw a mi a mi lo chu maw i tung mai ila kan kan thil ti khan nuih zat thlak ve chuang lo a A mi ho chu maw an awm mai mai an tawng mai mai pawh a nuih zat thlak vek. An thiam lutuk tiang hi nia an bul awm te hi nuam tawh. Action te hian thiam a maw mi tih dan zir keini chu engmah kan pulpit tlangah te pawh Pathian kawngin a lo sawi ve zauh zauh a mi in a pulpit tlanga an han nuih tir hak ang chi te hi maw Ka ti ve chak mah se ka thiam lo pakhat. Ka thiam lo tiang hi bak ka Kei pawh thusawi kar laka han nui dar dar na tur han sawi ang chi te maw ka thiam lo reng reng. Hei thusawi kar laka han nui na tur a awm te hian i a thenkhat mut chhuak tan te mut chhuak te lo rei ve thin hi mahse ka zep tel thiam tawh reng reng kei pawh. A then hi chuan an thiam mang e aw ka ti mi an ti. Tun hma phei chuanin Pu Hlira hun lai te kha chu ka tawng duh lai ti mai ang, tawng duh ti lang hei memory te kan la nei tha ve a, kan han thu dun a, kan han sawi dun te chu e kan tualah thla engah te chhiat kan han la chhuak hun kha a kal chak lutuk, sawi tur kan ngah lutuk, ani pawh chu ti tho a post tawhna hmun khawi lai lai ang nge engtinge inchhit a ni tawh maw. Chuan kei lah in sawi tur ka ngah. Tunah chuan sawi tur pawh hre tawh lo. Khatianga min cho chhuah chauh khan thil beng i rawn sawi khan kha ka zu hre chhuah phah tir a, khatiang te te khan. Ni lo chuanin engmah kan chhungkaw chungchang pawi ka hre tawh lo nia maw, ka hriat ka hriat ho hian min vel zel sia, hriat loh ka duh a. A ram laiah khan Arunachal sorkar sorkar han ti rup ila atang pawh khan do dahna kha a lo awm daih tawh hrim hrim a ni maw tiraw Afra kha Christian aw 1978 khami hma lam pawh chu ram sawi pawh chu aw biak 77 hi nasat lai ber tih kha a ni tawh hei a vung lai ber a ni em an tih kha. Ai 75 ah kan rawn kal a, 75 ah pawh a la nasa a, chuan biakin an lo hal kha chu ka rawn thlen ka rawn hmu ve hman hlei nem an biakin kha, chu biakin nei lovin maw house to house service in fellowship ho kha. Nizanah te pawh nula inkhawmna an sawi a maw, kumin atang hian Christmas dawna RC Christian in a tar te pawh hi an do dah dawn an ti a. Ni min an sawi a. Aw kan nu ho inkhawm dan nu ho ten an sawi dan a. Eng nge chu chu an do dan na chhan tur chu nia. Ka hre lo hei Christian hei chu tun hmaiah missionary ho te ILP check tur tih te eng thawm Ailo lampangah pawh khian. ILP tak hi chu hei keimahni Afra vel Tiang vang hi nang ang tih kha keimah ka chuan ka tia hei kha Muslim tunah pawh an buaina chu Muslim ina an masjid an sak tur vel an buaina sak em em runa chan maw khami vang turah ka ngai a ni teuh lo mai i hemi khami hrulah khan hei missionary te kan eng lo nan kan chet nan maw a INP an ti lo ang te pawh ka lo rin danah chuan khami an masjid sak tur an duh lohna avanga an tih ah khan hei ka ngai an tih ah matlab Tunlai an rawn sik hi maw? Kha chen kha dik chiah chuan karah kan kan zalen viau a nia. Tunah hian engah nge tiang an rawn tih leh hi aw. A zia tawh lutuk a nia maw karah. Khati lai khan ani leh insawi sak ang kha awm Kristian ho kut. Insawi sa chu ka mit chuan tumah ka hmu lo a tin helai hnaiah I khatiang ai group neitu in a kan beng an sawi pawh ka hre lo a marawh chu i a parsiang lam a awm a a parsiang atanga enge an vawk te an tal sak a an ei sak a an bungbel an vaw sawi vek a aw in atangin pawnah an paih chhuak a tih vel kha bengin kan lo hria a maw mit chuan kan hmu lo a chungte chu an hnawt chhuak an khua atangin tih te maw khawpui lama an rawn tla thla tih te. Khatiang te kha chu kan hria a, mahse anmahni kha kan va be lo a, kan hmu hek lo a, chungte chu kan hre ve. awm a ni awm e. Ka helmet hi maw a nghet lo ka sui lo a min tah chu. Hei chanu nghawng lenna ram a nih hi lai vel chanu nghawng len ve na ram a ni hei a phit phei nasa khawp mai a. Vawksa nia bai a nia saum bai chuan beans chuanin hetah hian hei mami a awm a tawh helaiah hianin ka youtube channel a lang chak a awm a makeup a hmang lo a mahse nakinah ih tun healing crusade ah pawh thu a bul suah suah mai bawngsa rep aw chuanin aw buh nen a hmel hi tha em em a biang sum neiin a lo nui ang ka a biang sum langin ka tih na a ni dawn chiang makeup hmangin murgi chuan hei hi eng nge hei hi eng meat suar meat khana chuan tak adi in adi in a adi in eng nge le Buin la zir lo maw chaw tih kha. Pahnihna maw ni? A ni mai.